Here to the Mizo USA mingin si begule lan ming thangi van chong kania tuna hian Reverend Dr. Biak Chunga te in Frederick Maryland kan omeka Biak Chunga hi Mizo United Methodist Church Maryland pastor thok me kani boina hian ale ka buchwar te fan na hun kan nei pa ka ama kum na hun toy kan nei don ani here to ten in no pui nge kan be se Hey, cái tệ luôn cả lệ khabu chuarte phang tura in the kal I kalom em á the mizo ai oin la Maryland á upate nulate cameraman te in the top so khi kalom em á cái mình sự việc chung kan đi China tu na citizen kalon hu hian family name đã atul về ta có vangin bảo chúng thì hi family name mà cái đó thì chuyện về này hiền hem hun in rừng mang hi rau bụi cái tí em anh chân chú cái nào vì na bụi anh na cái phẳng đón cái tí khan phần trắc bộ cái này lo về lệ cái bụi hi cho tiếng ta kinh lệ cái bụi chuột bộ cái này về vác lô văn nia cái tí tin hay là hiện til bạc thành soi tel du cái này hey tuần mà cho lệ khắp bút chùa rằng thì hiện ada tam hi lệ cái chiar tam ngày anh mấy amara cho hun rằng her zela kuna chuanin lệ khắp bút hi chùa ra da chiam lovin cellphone ate computer ate tam tak ada thấy to tin lệ khắp bút chuộc thar unreleased reng hi khovel chang kang to china chuan a soft copy in unreleased mal zel boka unreleased tel zel boka so media wang chuan in kan cellphone a hian le khabu library a sang telin ada thei tina ni chu wangin chu a convenient em a khoya po kalila vacation point beach at po kalila kan le khabu library zong kha kan keng tel vek thei tina to a chu wang chuan in le khabu hi chura nei tam khetlo po hian tam tak anh ấy thế này thì các soi tel đua cho mình vàng cho nên cái lệ khắp bu cellphone là cái computer cái đã cho thì nó pay xong anh ấy đâu mà là số phone rồi in đăng làm to vàng in tuần mà ngày đàn anh remote khát chú anh ấy thấy to lâu thì rồi chú nhà cần phải tan soi tel đu bao anh ấy cái lo mấy ngày vui nè Reverend Dr. Biak Chunga lệ khắp bu chuột phần nào cái tel thấy cái lo tắc sẽ ta cái mizo zinga Bible lama Doctor degree lama support tak kan chuan em inia ti chuan in hei ile ka chuat te kan han mua kan ling khop maya hei zirna lama tang te le pastor ini na tang te po hian in tam tak experience ta po inga te kan ringa en poni sala kan riat du ber chu he ile ka bu zinga hian ingai nat zol bik te tin ziak tu zinga ingai nat ber te isoi themo ti te a chan le wang te min han thret turin kan ngel bok che ni heng hi ka le khabu chuar nei ve chu ani maya heta tang hianin lo tan don ta ilangin a chung ber self ka da ho hi chu New Testament tu thung thar thil fia na lam ani deuh bera ti chuanin heng zinga hian nia ka soi tawng khanin ka collect tam lo le a hemi what biblical commentary hi evangelical lamina academic tak maya scholar tak maya anron siam chuan nia heng hi ka ngai na a tiang chuanin interpretation làm ăn theo bề máy thì cho nên hình hi hay là hiện hay là các bạn đang đại tác mấy bậc hạt the five gospels thì hin muang
hey hi Doctor of Ministry degree kalak tumin Pittsburgh kan pastor no ilamin pek ania ta hianin the Gospel of Thomas a oma chu helai New Testament chung chang kan soidu te chu an nim maya ti chuan helai hey hi Methodist collection te pot ti la ti kang chu heng song hi Methodist theologian te na an ziak te an nia John Wesley ziak te a omboka yang chuanin Methodist theologian hing thak tak te ziak heng a hian mu tur na ma chung si nga ka han highlight du deuh chu hei hi Thomas Oden na systematic theology tia ziak ania Drew University a professor ani tu chuan a boral to a chu pa chu ka ngai sang ma tun mai liberal tak mai ania ma sengin liberal lutuka kan kal hiana fudo no ti in apat ni in conservative nen lakop thiam takin heng hiaron ziaka chu Thomas Oden a hian Methodist ko han pon sa takin na influence ani te bo ti la ati kang chu heng adang tero chu he the Methodist experience in America ti te ne America Methodist lopian chuadan te ka ang song khai la hianin ka handa khom ve chu nia ti chuan hela hianin the grace and responsibility khom ai le kan mo phurna ti chung chang John Cobena aziak ei po hi ping thang tak mai ani boka chung chu hela ka han ta lan du ani tin hela hian hei making sense of the Bible ti hi hei hi midang ponin lo chiar ve in lo lei thei ula chu lo lei lo chiar ve thei ula chu ka du mai ta hianin me hring nu na har sa na chi sang kan to chung chang te tin Bible hi angela na pom tur nge eng te pom tur nge ti soi tong khanin liberal le conservative pahni la kopin ai thiam takin hei hian ron zia ka America hian hemi ziak tu hi Adam Hamilton ania ko han lian tak atira chen ko han te za po ting lo trangin an tana pela chuanin sing chuang ko han mar pakata ko han ne tam ber te singa mi alo ni to a chu bang chona le ka poziak tam tak he so an po son ka da he pa siak he ka ngai na em bok ani ti chon helai at chuar pathum na hi inchina ka soita Methodist studies lampang tho kha alani zela hei hi John Wesley na tho te itiang the works of John Wesley te nia volume sari in an thena chu kalo collect ve boka hei hi John Wesley le khaziak te ta hianin kim vek ani ti chuanin hei hi systematic theology thawania evangelical theologian pakhatin na asia kania hei roi chu classic tak mai Calvin le khabu te ania heng hi chiar alo ema Calvin le khabu hi Institute of Christian Religion ti khania volume 1 le volume 2 oma tiang chuanin hei handbook of faith hei po hi tangkai taka rin na chung chang chui dan chang ron sia ka tin heng hi Christianity ko han chan chin lam ania oka soi du chu hela hianin ka mix de wani chu Methodist tele John Calvin te tin chasi sri te potan ka da ani ole apali na hi apoi mo mai te potila adikang chu hei hi Catholic theologian hoina an ziak te ania hei heng te hi Catholicism ti ropui tak mer an ziak te hi heng te hi Catholic Theological Catholic University ka kalaya kan zirte athen chon nia athen chu ke man ka collect te po an nia heng hi heng a hianin lekha heng hi enge kan tiang theology poi mo tak te an nia Catholic theology hi kan zirve po angai le in ka hria ani a chan chu ke ni chuanin Protestant ho chuan Catholic zirti na te chu Marian bialom chu ti khati so ngai dam na te an pui thiam ten an puanga an pe a
an ring em a te kan ti mai a tiang chuan in wa in te po hi atak takin iso ti sena ron changa te kan ti ma se khovela hian Catholic sa khua Catholic ko ran hi aro pui em a billion khat chuang an lo ni to a Protestant ko ran song te infin khom ai po in an la tam zo ka tiang chuan in an chan chin te hi kan zir chian to lo wang te po hi ning ka hi abi takin ve ne hian kan han lak chua du chu ko ran chung changa an zir tin na het em mai te hi ke ni Protestant ko ran te ta po hian en ton tla ka tia an ni chon ko ran hi Corpus Christi the body of Christ Christa taksa tak mu the ni an tia ni ke ni chuan in ko ran te chu mu the ko ran te chu ti ve mai mu thei lo ko ran invisible church zo khi ko ran dik ta ka ni kan tia chumi wang chon Protestant ko ran hi mun tam ta ka voi tam tak pol tam ta ka kan lo ke to a unfortunately te po ti la van doi thak takin lekin a po kan la ke zel don ani a chan chu ko ran chung chang kan mu dan hi Krista taksa mu thei ang tak hian kan hu lo ba chung ko nga chun heng Catholic theology te ka han study vele kan zir tang hian in Anton tur hi na takin kan nei ni hian ka hia ani chuan Krista kha he ko vela om to lo ba ma se he Krista taksa word incarnate te pon tia thu ti sa lo chang ka Krista mai kha ni lo ba he ko ran po hi thu ti sa lo chang ani anti hiala chumi wang chuan ko ran zir ti na hi an pom het ema ti chuan pui thiam te po hi ni chuan in persona Christi an tia the person of Christ Krista ni na lo tu te an tia ni chumi wang chuan in an pui thiam te ne na sual ngai dam nan va ti an ring puan hian an lo ngai dam hian an ring ema chung te chu ke ni chuan i kan ring về chia lo va amara chu heng ko nga hian ni chuan in ko ran ange sia le an pui thiam te po hi Krista ai o tu tak mewa an ngai sia te tang hian in an ko ran hi adu lo chuan chuak mai tho ma se ake thei lo te po ti la ti kang chu tun thleng hian ake thei lo ani heng ko nga hian en fan tur kan nei le in ka hebok ani te chuan a noi eroi chu nakina kala le khabu thar te kan le kala dang chu ka te kan han zuwa de chu ni ta hei da mi zo te po hi bút ni thum ve chu ka lo de ve to ni hi tiang chuan in heng ai hian in nge la bu te le ngamo no tan ka da bok ani ole helam hi lo kai to hi la hei hi Protestant theologian ho ina an ziak te ania when ye hianin nia ka lekha bu collect tlang pui hi theology lampang atama emi shil fi an lam te hi ka nei tlema chan chu theology systematic theology lampang hi ka tui ve na zong ania mi wang chen ta hianin hei theology lampang Protestant theologian hobina an ziak te ka thei ang ka lo collect to te ram ka then hi sang tha zakwa som kwa khania chu ta tang chuan ka theng ka lo collect về te an nia henga hian abik takin ka han soi du che boi ne hianin mei chelam zalen na feminist theology anti mei chelam zalen na chulam pang hoi chu ka collect nuwa la a chan chu ka doctor of ministry paper ka sia khanin hemi kan ambar marama apar Myanmar Methodist ko shan tan khan kan mechia rombol tu te kha pastor puitling orden di turin chu karro hanalian ema chumi bang chuanin hemi women liberation tentia feminist theology tentia halam bang kha chuinga hle in kria kha ka zia ka chu hei hela hen ka thesis po hitana oma going toward women ordination in the Methodist Church Upper Myanmar kan tia hiania hei hi kami sang ka zakwa som kwa pakhat
นี่เราสมควรนี่กูมาบาร์มาก็หอนคานresearch เตกันที่ก็รันตั้มตะกะที่สวยแต่มินรวยเวียตะจวนินไม่เชื่อที่ order หุ่นต่อเสียเตก็สวยเวนัสมัยตัวหัวเฮียนินฉันขัดจวนินลมทูเตมิลลารอนฟิลาขัดตาอีรอนสวยข้ากันร่างกายปุ้ยเลยขมิ้นวังแต่พออันยังกันเราหุ่นเวต่อแรงแต่พออันนี้พอกังกันก็รันจวนไม่เชื่อเตกันเรา order เวเทตาฮีข้าไงมารอนล่างแต่ข้านี่อินอะไรเงี้ยแต่พอมิรอนเตียกันลมมันนี่ให้มีไม่ใช่ออเดนจงจางก็หันรัวรอนเล่นได้ปักขัดจูให้เฮียนี่กันพิษทางนี้ข้าอุเมนวอกร์อันนี้ปัสสาวะนี่เวงปุยก็อมไลน์นี่เวงปุยปัสสาวะกันนี่ไลน์ก็กุดสุยแต่จวนนินพิษทางนี้ปูเลียนหาหลักฐานที่เฮียนอาศัยนี่มีปุยอารมณ์น่าลูกก็เขาส่งเฮียนหลักฐานให้เมทอดิสก็ขนาดก็ฟันมุฮีไบเบิลจิระมีป่าสอดเนนอันสิเรนอังเฟกาอันเบดันอันจนลักดันเป็นอังเฟกาที่ตัวส่งอันตุกเตจุติสวินอารอนจิรชวกเววูเมนวอการอันนี้ที่จวนนินปัสสาวะอันนี้เมทอดิสป่าสตอร์มีป่าเต้นนุปุยันเล็กจวนอันโลปุงมาเราจะเป็นเฮียนก็ฟันว่าเราจะpasal ania lo pun tu soi lo ani na po atlak pha ta ni hi ti in mitui parol kuangin asoya chu chuan karol ro khoi em wangin nei che orden chung chang le khapu min chan pui thei da lo ma tin heng hi ka han collect le kan zir te chuan nia he in memory of her the Elizabeth Susla Fiorenza ina asia ki aropu ema hi that is one they say we re mai dam thu chân chin tha pon na pia nga he mi chân chin po hi an puang zelam an thil zelam ama hian reng nan tia alo soi kha thiam mai na ron zia ka tiang chon heng hi women liberation lampang zek tu te an ni ta pwe ta hianin chu when hianin ka nge kan tiang cái mà vàng hàng ordination bek lo thing ta chân cái ngay hậu rồi va mà rồi chú anh em chân khang cái lô thì về khanin contribution ta bỏ tí là chân quý về ni hiền cái ria cái lo thing na pakhat anga po cái ngay về cái lom em anh hay bị có hiền mizote anh bị takin barmaram pon se mizoram te pon ni se barmaram chân western ko ranan lo in dan ta ka khan an me chete po kha methodi satanga chuan ne wang khan an orden ngal ta zela tiang chuanin chuti lo chuanin me che orden hi an tam lo khop me ya lower Myanmar methodi sin an orden a Mizoram ma phei chuanin tun thleng hian ni tiang ya thiam an ko han po aro puya na satakin kham ko an sei tur om lo khopin an man so ni amar chu mấy chia te le an upa te mấy chia orden hit wen thing hian an lan nei thei lo ni in ka ria poi ka ti em ani an Mizorama me chapakat nu pakhat ron sir pilren omi phei chuan ati maya sinot flora me sinot huai tu pakhatin mấy chia orden chung chang an chai lai hian a soya mấy chia mu chuan ma pong I muanga chu an te ania chú mi chú anh tí na nghe tí chuan phát chom tour tí na ni tia chú tour na khóc mày chú tiếng chuan Mizoram chuan mấy chia tới đỉnh mun hi có thằng nào ala miam em hẹn con hiền khóc về bung bụi mấy chia tới đỉnh mun choi san choi can anh to lai hết tiếng anh là ông hi cái chuan in mà son tour liền tắt anh lên này ni hiền các bộ về tắt anh ở đây chú hay lai chúng trang fan suy đục tới chú ni mấy sẽ là thì chuan hey tại chuan in theology để le Christian ethics te the church and society ti ang pang chi te ta hi chun ka collect tlang puya he hi chu soi tur tam vak ka nei lem lo wa hi chun hei hi ani helai mi hi nge kan tiang tharau lam chom na iti mang chu an nia hei ka collect ven ala athen chu thona
ka don te po an nia hei poi mo min ka ria a hei Bible school kan kala an sira shil fi na che sang sang tenen te chuanin fila rong kan han bol ta ta chuanin kan sir na zong kha aman thei ta mi lo ani ti be ne hen ta soi do kha ti ang ta kha soi tai la kan mi pui te poi na an khiat thiam lo tur an ei thei lo tur te po oma chu ta ka chuan heng tharau lam nun chom na lam thil hi kan chiar tel ve pastor te chuan angai hian hen ka ria ni chu heng a hianin kan collect ngo la heng singa hianin la deuh heng John Austin te tin hela hian hei Joseph Prince ziak te heng te po hi nia Joyce Meyer te an tam mai khang kha heng hian kan handa heng ang tharau lam mi te na an ziak hi ni pastor te chuanin kan la turani big lo kan chiar tel ve turani ti kha foi ne hianin ka han soidua ti chuanin hemi apalina ka soito pathumna ka soito apalina yan kal la hi chu ka chang ta hian nghe kan tiang Christian education lampang thilte pastoral counseling lampang thilte human rights ti lampang te ka collect na ani tla puya ka kha du tok mai la chuanin ole heta hian han kal ila hei hi miso tonga ziak tele miso pa ina I sa trong an ziak te ka collect na nia heng song hi kan Sunday school zirlai te po ta hela oma ta chuanin hei kat nu phalpa Reverend Dr. Khotai Lowana Bible Dictionary falam tonga aziak ania min ran present hei kada ve hei is Australia na chan chin ania Reverend Dr. Stephen Kiwana aziak ania is Australia na chan chin te ania tiang chuanin heng hi chu miso collection te pot ila de kang chu hei hi Ulang thang lian na MA thesis khani a hlui khop mai history of Mizo in Burma ti khani a chua hlima min pek ka lei ania kala da thabe ni hi chuanin heng jong hi tu ka sei tong khan Mizo collection khan nia ti chuan ei hi chu inchuna ka soi henga lenglo Adam Hamilton ka soi Methodist pastor robui tak mai le kabote tan ka collect nual boka ti chuanin heng hi chu tu lai le kha bu ka collect thei te ite mai ang literature chung chang te anthropology chung chang te khovel lam le khabui te pot tila di kang chu tiang chuanin heta hianin encyclopedic medicine medical dictionary tiang chi te po ka ko lek boka hei rai chu Latin dictionary te German dictionary te Greek Bible te Hebrew lexicon te ta hen kem kan collect ve nuala trong dang hi ka zir ve nuala chung te chu ani tlampuya ti chuanin hei hi Bible ania la hianin Bible le ina chang hei the Jerusalem Bible hi Catholic Bible ania hei tu nai le khabut chu le in thar per ania hei hi CEB Common English Bible ti ani maya ta chuanin kum mas sang ni le som pakhata an release ania ko ran Some Methodist Presbyterian kang mithiang rual ina an lelin ani yang chuanin hei he Methodist lam hoi kan nia ta hianin Book of Discipline nia kumli dana athar pakhata chuak zera General Conference an ne wangin chung chu conference ka kal atanga kan nei te tinan an minute te pon yang chu then hi chu ka da thatten nia chuanin hei hi Bible te dictionary te sei tong kha dictionary te hi kan nei cha ve viawa ma se da chuanin cell phone a en thei mai to he hi man tur na pon to lo ni se po ti la de kang chung olem min cell phone a kan en zung to mai a te chuan hei hi kan highlight le du kherna san chu Maryland court state of Maryland a hian court interpreter kan nia ta chuanin kan zirvena sa a interpreter ni tur hianin tlin po a har sa
tuần thang hianin Maryland State pumpui hian cái le call pa pakhat tun ma a embassy lampanga I diplomat ni thin chu pahnih chia kan la oma a chan chu tlin inzia tlin har khop mai ha ta hianin dan tlang pui courtroom manner courtroom etiquette te le Maryland kan man dan tlang pui a ke pakoi ka teng ka chu lawyer lampang po I ka teng zirna ni lova atlang pui riat ve tur sim kha ta hianin oma heng lo po hi website ni pe ta chuan chung enroll tia zo na tam ta ka oma ta chuan za a somriat mu chawin pass thei ania chung chu heng hi ka lo zir to ten nia chung awang chuanin tuna hian Maryland ko ta hian interpreter tong le tu ka nia chu chuan mi tam tak kan mi te ka tran pui ve theina ni hen ka ria rong bol na ka ngai ni chuan hei ero hi chu tin han ka se to khan hei concordance te an nia a tha khop maya maro chu tuna chuan heng te po hi all in self na mu thei vek to heng te Chicago manual te hi hemi le kha ziak tu te le nge publisher le kha bu chua tu te tin editor te na an hit nge tu le kha kan ziak ka ram tina entirnan thesis te kan lo ziak ta a ko dan te footnote da dan te horapui le horap te man dan tur ang chi zong smut kha a chana chang kan ngai dan te kan ti dan te ang lowa America san he atlang ta bera Chicago manual an tia chumi mang chuanin thesis te dissertation te hi zi an tlang puya all helai hi ka han mu duwa top na chuanin hei hi a hlui em mai ni Pittsburgh seminary pai tur ka la ka nia a chan chu le kha Bible zir tu te na an mai thel mia lo tur chiar ngei tur thil hei Josepha kan ti maya Josephus ania Isua hun lai a chan chin antiquities of the Jews ti te tin war of the Jews ti te ziak tu Isua chung chang kan riat na tam ber po helai hemi nge khovel lam thil ta kan riat tam ber chu he pa zia ka tang hian ania chumi wang chuanin pa zia khi a chiar lo thei lo ania an pai tur an lo da ta zinga mi ni wang khana thon na chu khat kan hi ka da ranga ni hi ongka sina le khabu ziak te volume 1 and 2 ania ta hianin ale khabu tam takha ta ale khabu ziak song khan thui khoma ta chuanin the confession te free will chung chang te du than na zalen ti chung chang te sual bul original sin ti chung chang te tin helai hen a volume 2 page chuanin the city of God ti te trinity chung chang te asia ka heng te hi manai le khapu tun thlen po le Bible zir tu te na kan chiar ngai tur thil te an ni ole chu ni mai selangin ve ne hian kalom ma hetianga hun ni ron mang le ke le khapu chuarte ron fang du hi kalom ani ole hei voina book ile khabu chuar fan na dong tak mai nanga kaloleng ve theya somna kadon ve wang hianin kalom khom mai kam chin khanin hian soya aro pui katia tin he kum som lai ta kanom tang towa ko khana le ko tang thila engamo thu har sa le engamo alo min ol sam tak hianin iron chingfel le mai thin I aro pui katia source tak mai ilo newanga niang ti chiang takin tuna hianin ka the ta tuna kan han ngai tha ta ke han soi ta te zinga tang khanin ile khapuchiar te le internet tang point ni sala chunga tanga iru khoi indeu bi zual han mian share ve tur te le han free tur te nei ineyam chu te chu nia hun ong lo po le thoi te da inei chuanin han ti them ti kan zot lo tu chen kalom me when you hianin ka le khapu chiar te na kan na nu ma nei dan te ka tang kai pui dan te soi tu ra hun min tek awang hian kalom ani soi tu ong khanin le khapu ma ni to ka lo chiar tam ve le lo hriat tam ve na chuanin chu chun man ni a hian in rin tok na min pe a
chỉ là hiện sự khá nên căn cổ phần sa ni lệ bali bằng ngã châu bel trong căn hành tinh châu khá ngày đàn tên ang lon sa rin đàn tên ang lon sa cổ phần som lệ bali tế mấy mấy in suy comment căn hàng căn châu khá nia chung ang cara chuan in mani to ka kalo chiar zau ve na tele lo hria zau ve na khan min pui ma cổ phần mà son tur lệ thang liền je tur hian a poi ma ber chu tharau thiang him kai phuan na le pathian khoi na ani a to da chuan in chiar zau hriat zau chiar tam hi ani ka ti du hial ani he ke hi mi het ang hian in tong mang te ka thiam lo wa ke ni ang tong mang thiam lo ta le phei chuan in ami angin sarmon du lu ate kan soi ve thiam lo wa ma sengin kan lo hriat tam ve na le kan lo chiar tam ve na khan in rin to na min pe ve tlat me chu me wa chuan in voi in thleng ko ran ta poi pathian khoi na zara ke chelo ten kan la kal zel ni hian ka ria ma lam hun chu la kan soi the lo wa chu wangin kan me pui zong zong te he video lo clear tu te ne na ka cha du chu chiar tam chiar zau hi mani to ka in rin na min pe a ko ran a po hian in ngay tại đang lâu tắc tắc cái khai khom thiểm nó thấy bỏ mình bền thì cái sự đó thì là bạn nhìn lẽ tổ bè tan cho nên hay tuần lai hiện có vẻ là Muslim sa khoa thì mấy trên Islam sa khoa hi anh liền chắc em anh cũng chắc em mấy bọc à mà như lo cái CNN thì na ati chua report anh áp hết cái chuan cái tiếng Anh hết cái chuan nhìn tuần là hiện cái ní Christian thì 2.1 billion cái nia Islam hầu hi 1.6 billion anh nia thì chuan tuần anga Christian sa khoa thì cán bún chặt lo bún cho cán bún về biển bún tiêu mà tin missionary te rong bol na tanga lo piang thar te po an ompoka amaro chu hen western Europe te America ti hen Christian te kan tlan yam to la chu mi ne wa chuan he tianga kan bún chak lo wa musulman sa khoa Islam sa khoa hi he tuần anga bún chak viau chuan sa ni le somha a hian chuan kain zat tho thang don to ni sang ni le somma nura ma phei chun musulman sa khoa hi confer sa kharo pui ber world dominant religion aron ni don to ani chu kan phret ran ka duwa chu ke ni Christian te po hi in se lovin ke ni chau kan dikha nang nin diklo ke ni chau wan ra kan kai nang chin kai long in tin ti lovin mi pakhat anga thu khat buwa kan din angai tak me ani he kan phet angin tun lai ma do to tang khanin Syria tele Iraq ate chuanin ISIS hawin Christian te anti du da nasa anthat nasa di kan ria ta chuanin an tha don khanin en ko ran ngei ni Methodist niam Presbyterian niam Catholic niam Baptist niam UPC niam Seventh Day niam anti lo Christian niam ti kha zo na chune mai tiang ser chuanin fundamental niam ani lo la conservative niam liberal niam pon ti hek lo Christian niam ti kha zo na mai ta ka phe chuanin an tha khilaya an ni tha tam tak ka chu Armenian ho hian nia chu ke ni chuan ma ni thil tia chandam ni tum kan tiang chi deuh tho thang thil ti lam or em hian ni nge ngia chu than ka phe chuan nge kan tiang van ram kai tu ra po kan rin lo te po an ni hi la te po ti ra di kang chu ma se an zo na chu nge ti chuan in Christian niam ti kha ni mai chu wa chuan ve ni hian Christian te hi thu khat bua mi pakhat anga kan din chua apai mo em chu min tur chuan kai khiat thiam ton anga ani kan rin na chu kan mani to kan nei thawang mani tu na chun kan ko na chun kan om thawang ama ro chu kai khiat thiam ton na mi pakhat anga kan din chua anga chu min tur chuan chiar tam bok kha ke chun tur ka tia khiat tam bok hi tur ka tia chu chuan na sa takin in rem na po hi min siam theya mi pakhat angin min din chua tir thei ni ti to pera ka sei du chu ni ka lo me to bera lom thu kan sei dua I hun nu tak min pek awangin le abeng war thak em ai thil han soi te kha angai thak nuam kan tia ai chunga da mi zo ai oin lom thu kan sei ni tin kan cameraman langwan ma som plong a sai lo chunga te le kan upa te pu bek eng le pu shoi te chunga po lom thu kan sei ni ti kha kan han soi na le du ne